Mahse, chutia a tawngtai zo chiah chu thlarau kha sakeiah a rawn chang ni hmiang. A kiangah a rawn ding a, chuanin kha sakei chungah khan a bawm nen chuan a phur ta a. Sakei chuan tlanpui ta char char a, hmun luah khaw kiangah a nghat a, a bo ta daih mai ni. Amah pawh ka thu hnawk e, a ti. Le, engvangin nge ka lo din ve tih chuan tuna kan mithi ka pu chhang chiah run chung nungi leh Raliansuma te fapa ka ni a, chuvangin ka pu ruang chungah a rawngbawlna chanchin leh a thil tawn te sawi turin ka lo ding a ni. Tin, ka pu hian rei tawh tak kum sawm kalta vel atang khan he a chanchin hi Computer ah ka lo chhut sak ve thin a, chung avang chuanin ka thih hunah ka ruang chungah ka chanchin leh ka rawngbawlna i sawi dawn nia tiin mi a lo chah sa hrim hrim a, vawiinah hian a chanchin sawi theihna hun ka nei te leh sawi thei tura damna ka neih te hi ka lawm em em bawk a ni. Nichinah khan ka pu Liana'n A pian dan te leh a unau te a fa te a sawi tawh a. Rinna kawnga a lo kal zel dan leh rawnga bawl dan hi ka sawi tum chu a ni. Sangkhat zakua 38 ah kum riat mi a niin baptisma a chang a. Khatih lai khan Baptist kohhran a ni. Baptist kohhran chuan Puitlin hnuah lo chuan baptisma an chantir ngai lo va. Mahse, ka pu Thang Chungnunga hi chu kum riat mi a niin baptisma a chang a, tichuan naupang mah ni se sacrament kil pastor te khan Rev. Bawka baptisa a ni a, tichuan sacrament kil pawh an phalsak tlat a ni. A naupan lai changin a dangdai ve hrim hrim. Tin a lo pian dawn hian ka pi Lalrotuain a pai lai hian mumang a nei a, a hmingah Thangchung nu ngaisa ang tiin a mumangah hriat tir a ni a. Hmanlai chuan mumanga hming sak hi a vaiin an pu ngai lo va, an put ngai lo vangin a then kha sak an tum a ni. Mahse a mumang vekah Pathianin a niang chu a vaiin i pu tur a ni Thangchungnunga tiin. Tichuan ka rawngbawltu-ah ka hmang ang tiin a mumangah hriattirin a awm a. Tichuan ka pu Liansela pawhin e chutia rawngbawltu atana hman a nih dawn phei chuan kei pawh Kristianah Pathian thu awiin ka inpe ve ang a ti hial a ni. Tin, a pian hma, a pian tawh hnu, a a pian thar hma kan ti chu baptisma chan hma hian kel mei hi a awrh thin a. Engvang nge kel mei a awrh thin kan tih chuan phungzawl tlukna lak ata chhandam thei tur nia an hriat avangin kel mei an awrh tir a. Amaherawhchu khatia baptisma a chan a pian thar chinah erawh chuan a khawlai leng kha upa Park vel thanga ka pul thanga pa in a kel mai kha a lo paih sak a, a haw chu ka pi in a hmu a, engati nge i kel mai kha chu deuh i paih mai tia a Pathian in ramhuai hnathawh te chu a hneh a, chuvangin min paih sak a ni a ti a, ka pi phei chuan in a hua a, phung zawl in ramhuai hnathawh i tawk dawn e tiin a tap a, a chum hial a ni awm e. Tin, tikhanin sangkhat zakua 38 ah baptisma changa tichuan rawng a bawl chho ve zel a, sangkhat zakua 51 ah ICB kohhranah a inpe a. Tichuan sangkhat zakua 52 ah tirhkoh rawngbawltu pakhat atan an la a. Tichuan 53 ah Darte tui khuaah Rev. Title puitling rawngbawltu puitling ni turin an ordain ta a ni. Tichuan Hmunlua khuaah rawngbawlin Rev. Thangchungnunga tiin pastorin kum ruk a awm a. Chumi hnuah Vanzau Vaikhaw hmun an tih sawtah Bawpui kiang vel a niang ka la kal ve lo a, chutah chuan kum thum rawngbawlin a awm leh a. Chutia Kohhran bila kum kua rawng a bawl hnuah Kohhran bila rawngbâwl dawn chuan hmun danga kal kha a rem lo va, chuvangin kha rawngbâwlna atanga bânna dilin bângin zau zawka rawngbâwlna a nei thei ta a ni. Tun hma chuan hlimlamna hi a haw em em a, a duh miah lo va, hlimlam chi reng reng chuan nupui pasal an hmu lo ang tih hi a ngaihdan a ni. Amaherawhchu Sangkhat Zakua 46ah Hmawngkawn lam atangin Pu Tlangkula te, tuna a pu zawn ni ta Zatin Khuma te leh midang hmunluah kalin Pu Nunthanga tenah an leng khawm a, Pathian hla an sa an tui em em a, chutih lai chuan Pu Tlangkula'n Rawngaw Pathian a lo ko tiin a ban a kai a, a lam ve ta a, khat atang chuan a lam hi a chawl thei ta lova, tawng hriat lohna lamin a chang ta a, a duh lo ber thil a chang a, chutah tak chuan Pu Zalinga hlim lamna lo changtu pawhin umm chawh teh e, thang chung nu pawh a lam ve ta, nupui a hmu bik dawn lo tih thlengin a lo awm a ni awm e. Tin, khatia rawng a bawl a, thlarauin a pawl a kaihhruai chinah chuan A tawngtai dam lo te hi a tawngtai a an dam thin. Heta run beki an tia run beki nge zawk nge phun te mi ani hi dam lo in rei tak a awm a, a kum tel dam lo a ni. A chhungten tawngtai tur an ko va tichuan a zu kal a phun te ah hmun lu atangin a tawngtai ta a, a kai tho ta a ni. A tawngtai reng reng leh a thil tih reng reng hi a takin a thawk nghal a, a tawngtai satliah mai ni lovin, a dil satliah mai ni lovin a takin a kutin a khawih nghal a, a kai tho nghal a, tichuan a tho ve thei ta nghal a ni. A kum tel dam lo kha a kai tho nghal tihna a nih chu. Bual a tul a, amah ngeiin an bual tir a, a lo bal khawp leh nghal a ti. Kum tam tak, kum rei tak bual pawh bual lo tho thei loh lo kha a kai tho va, a bual a, a dam a, Lalpa a fak nghal a ni. Chutiang bawkin thingchang khua Kela an ti a, Kela zawk nge ni? Chumi pawh chu kum thum tho teih tawh lovin a awm a. Pu Thangchungnunga bawk hi a zu kal leh a, tichuan a zu tawngtai a, a kai tho nghal a, a lampui nghal a, a mu leh tawh lo tikhan a dam nghal a ni. Chutichuan Pi Thangsai kan hre thin ang upa lam chuan ani hi milim rura tak mai a nia, hai heng ah ani pawh kum thum lai mai taksa chak lo leh tha lam tha lovin a awm a, tichuan a tawngtai a, a kai tho nghal a, tichuan a lo dam nghal tih a ni. Tichuan khawzim an ti mai a, phira an tia, Pu Laldala te pa nge unau nge chu chu zimte nge zimpui nge ka hre lo. Khawzim tih mai a nia, Zimpui a nih chu. Hei pawh, chu pawh chu a kai, a tawngtai a, a kai tho nghal a, dam nghal a ni. Tin, ramhuai nen pawh hian a inbei fo mai. Khawthlir khua Sandanga hi ramhuai a chhu ina a pawh leh a tihbuai a ni. Ka hre rai a ti thin a. Chu chu a buai em em mai a, chutiang a buai tak chu Pu Laikhuma nen tawngtai turin an koh angin an zu kal a. Niruk an cham hnawh a, an cham hnawhna chuan khatianga anni tawngtaia tihdam mai theih ni kha a thianpa Pu Laikhuma khan a ngam lova an kal kian san. Mahse an kal kian san atang khanin eh kha sandanga nat ang chiah kha ka pu hian a na a, zankhuaiin a buai ta a ni. Chutah chuan thlarau hriattirna dawnga I tawngtai leh ngei ngai tiin khatia a kal kianna kha phunte a ni a, phunte atang pawh chuan khawthlir ah kal leh a, tichuan a zu tawngtai dawn ta a ni. A zu kal a, Sandanga chuan a lo cho vel a ni. Thangchungnung, in ngam ngai ngai maw? Kan buan aw kei, in neh le, na Pathian a chak a si kei, ka lo neh le ka serai chak si ding, a ti a. Tichuan a paw ta a, daiah an inbuan ta a ni. An inbuan ta a, tichuan vawi khat kha Sandanga chuan a ke utlu a ni. Ka pu hian a hneh dawn lo a inhriat takah khan a rilruah thlarau hriattirna pawh a ni chek ang chu. Hallelujah tih kha lo chhuak ta a, Hallelujah vawi thum a an halui meuh chuan Sandanga chuan tang tur reng reng awm ta lo a, A hneh ta em em mai a, a che thei tawh lo a ni. Chuvang chuan Hallelujah hi Lalpan a hmang nasa, thil tih theih nan a hmang a. Chuvang chuan Sandanga ramhuai ina a tih buai kha a lo dam nghal ta a ni. Kan Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuan tunlaiin Hallelujah kan ti duh miah lo te pawh kan awm a. Mahse ka pu hianin Hallelujah kan tih hian ramhuai hian a hlau va, mel nga danah a tlan a ni a ti thin. Chuvangah chuan Hallelujah hi mite thlarau kaihthawh nan pawh a lo tangkai em em a ni. Tin, a thil tih, Pathianin amah hmanga thil a tih pakhat tam tak a awm a, tui a tawngtai a, a thlum ringawt mai a ni. Thenkhat chuan uaiin a tipung an ti a, mahse uaiin tihpun lam ni lovin an inlawm a, hlo an thlo a, lo an feh a, a lawm rawih niin kalkawnga tui lui a mi an chawi a tui thawlin a tawngtai a, tichuan an thlam an thleng a, an chawl a, hnathawk an tan a, an in a, a lo thlum ta a ni. Pu Chalkhuain a thlum a ti a, an awih lo, an in zel a, thiante pawh chuan a lo thlum tak tak a ni. Tichuan, chutiang zel chuan nitin vawi thum ni thum chhung an tui in kha a tawngtaina atangin a thlum zel. Mak deuh mai ni. Tum khat chu Pu Nunthanga te inah loah Pu Thun Pu Nunthanga te loah an feh a. A thlarau kha a lo thawk ta a. Pu Nunthanga chuan hnenah chuan, U Nunthang, hei ka thlarau a thawk a lam a tul tlat mai. A ti a, Pu Nunthanga lah chuan lam ta che a ti a, a lam ta kha a thlarauin lum tulin a hre ta a ni. A lum ta a, lo mawng khu lut lo atang lo mawng thleng a lum a, a chhuk zawng chu a lum a nih pawn lum a awl viau vang a. Mahse lo mawng atanga lo lu thleng lum leh kha chu thil har tak tur a ni. Tlangram chu awi a nih kha maw? Chutiang chuan mahse thlarauin a taksa kha a hruai a, lo mawng atangin lo lu thlengin a lum thei tlat a ni. Tah chuanin buh kha a delh a, an tlu a, mahse an lum pel a, buh kha rawn tho leh thin. Chuta thlarauin a hriat tir chu, Nang leh Nunthanga hi mite thlarau tlu chak lo kai tho tu atan ka hmang dawn che ni, ti. Tichuan amah hmang hian mi tam takin rinna kawnga chau tawh te leh la ring lo te pawh Lalpan a kai tho va, a chhan chhuak a ni. Tin, ruah surah a huh miah lo. Tumli ruah surah a huh lo. Hei hi thenkhat chuan an awih lo va. Mahse, a thianten an hmu chiang khawp mai. Tum khat chu Rosuma nen an khawlai tuihawk luan kawrah an tawngtai a, zan khawt lei varin a ni a lo muhil a, ruah an lo sur nasa mai a. A thian Rosuma chu huh vek a. Mahse, a ni ka pu hi chu A huh miah lo va, khatia hawk luang khanin i a tih huh hlau a a huh lohna turin a lu atang khan nia tia a lo luang kawi ta daih mai a ni. Thil mak deuh mai a ni a, hei hi hmu lo tan chuan awihawm a ni lo, mahse a chiang a dik bawk a ni. Chutiang chuan tum li lai mai ruah sur a a huh lo. Pida Rothangi tenah lovah an feh a, ruah rawn sur tluk tluk a, a thiante chu thlam an tlan a, ani chu huh ve miah lo. Hnim a pawhna a kut leh a tuhlawh chiah huh. Chutiang chu a ni, a lawmte pawhin an hmu vek mai tih kha kan sawi leh duh a. Tin, lovah inbuk tlang hnuaiah khian thlamah a riak a, zankhat chu Vantirhkoh nen an inkawm ta a. Vantirhkoh lo kal khan an inpawl a, an inchibai a, an kut a vawt em em a. Tichuan a hnungzang hian a khawihsak a, a hnungzang ru kha a hit a, khuah a vawt ta em em a ni. Chutah chuan engatinge Vantirhkoh te kut hi in va vawt em em ve ka ti a ti. Tichuan a mihring angin tisa kan neih loh vangin kan vawt a ni. Chuvang chuanin i hnungzang ka khawih a, a hit a vawt ang hian a Pathian hnathawh nangmah rawngbawltu leh thil tih tul awm chuan i hnungzang a rawn hit zel ang, a rawn vawt zel ang a ti a. A dam chhung hian chutiang chu a nunah hian a awm tlat a ni. Rawngbâwl tûla Lalpan a kohna tûr chuan a hnungzâng ruh dung vawt hian a rawn ko ṭhîn a ni. Tin, pakhat leh chuan awih lo awm lo êm êm ṭhenkhat chuan an awih lo. Ka hriatah pawh an awih loh thu an sawi ṭhîn. Sakei chung chuan hi an awih lo a ni. Tuma hmuhpui loh an ti a, hmuhpui loh chu a ni ngei mai, mahse, A hrechiangtu kan nihna zawnah Hmunluah leh Tedim inkar chu patlingin ni hnih nuamsa kal thin kalna thin a ni. Tichuan Zirtawpni-ah 1946 May thlaah Zirtawpni-ah Tedim-a khawnvar tui phur turin a kal a. Tichuan inrin leh chawlhni cham turin inrin ni a thleng a, chawlhni cham turin. Mahse thlarauin chawlhni tukah i haw tur a ni. Hmun luah chhun dar 12 tlai dar hnih tlai lam inkhawmah i hun tur a ni. Chumi sawi hman tur i haw tur a ni a ti. Chutah chuan Tedima a la awm chawlhni tukah, Lalpa, engtin nge ni hnih kal a nia, tun zing karah hmun luah te chu ka thlen thei ang, a ti. Mahse kal rawh, a ti a, khawnva tui tin khat phur chung nen chuan a kal ta a ni. Tihianin thlarau hruaitu nei a, a tlan hlir in an tlan a, dar tlai lam dar hnih a rik dawn tep a, Kaptel khawlu Buannel kawng chawlh hmun an ti a, Chelchik an ti a, chutah chuan a tawngtai ta a ni. Lalpa, hei thusawi turin min hawn tir a, mahse dar hnih ka khelh dawn lo tho tho. Chuvangin kei chu phuar ka ni dawn ta a nih hi, i rawng ka bawl dawn chauh a, a ti a. Mahse chutia a tawngtai zo chiah chu thlarau kha sakeiah a rawn chang ni hmiang, a kiangah a rawn ding a, Chuanin kha sakei chungah khan eh a bawm nen chuan a phur ta a, sakei chuan tlanpui ta char char a, hmun luah khaw kiangah a nghat a, a bo ta daih mai ni. Amah pawh ka thu hnawk e, a ti. Tichuan kan inah ka bawm sum hunah ka nghat a, biak inah ka tlan lut a. Chute ka tlan luh dawn lai tak chuan i pa hi chairman a ni a, ka pa chu nichina heta kan hmuh ang khan Ralian Suma a ni a. Kan thuhriltu tur Thangchung nunga Tedimah khuanva tui purhin a awm a, a rawn hmu luah hman dawn lo. Thuhril duhna chakna nei chuan rawn luah ru tia a sawi zo che kha kawngka ka lo thleng e ka ti a, ka zuang lut nghal a ti a ni. Tichuan hun chu a hmang ta a, Psalm Number 46, Chang khat atanga chang nga hi a chhiar a, Pathian thuchah chu a sawi ta a ni. Tichuan a thusawi kha a nung em em a, khatiang khan kha kha thenkhat chuan an awih lo khawp mai a, mahsela Tedim leh hmunluah inkar hrechiangtu kan ni a, awih loh theih loh a ni. Zingkar a thlen rual a ni lo. Patlingin ni hnih nuamsa a kalna khan zingkar a kal thuam lo reng reng hruaitu a nei ni tih chu a chiang. Tin chu chauh pawh ni lovin Champhaiah inkhawmpui hmang turin June thla a fur lai a ni ngei ang. A kal a, Tiau tui lian kha a lo nasa lutuk a lo champawng mai phai a hrut tih deuh thaw a ni. Tah chuan tui hleuh thiam si lova, ting an a hre lova, zawhte fu bul kiangah ka tawngtai a. Sake lo kal ta a, hmanah pawh min hruai tawh khaw maw tiin ka bag rawksai nen chuan sakei chungah chuan ka chhut chuang a, tui min hleuhpui ta a, min hleuh kaipui ta a. Tichuan kawng kan han thleng chu hmanah khan lawmthu ka sawi hman lo va ka ti a, kawng thlangah a chhuk a, Lalpa ka lawm e ka zu ti a, chu sakei chuan min lo rum khum ta, ka hlau ta lutuk a tih thu te a sawi a ni. Chuvang chuan A sakei chung chuan hi hmuhpuitu awm lo tiin an ring hlel thin. Mahse, sakei hian tun hma pawhin mi mang ang a lo hruai tawh thin tih hi a chiang em em a ni. Chuvang chuan awih mai turah ka ngai a ni, awih mai tur a ni. Tichuan, Sang kha zakua sawmnga pakhatah khan a thi lawk a, vanram te pawh a han fang a, hlim taka Lalpa an fak tu te leh an hla sak hial te pawh a rawn sawi a, mahse chu chu kan sawi kim kan sawi tawh lo mai ang. Tikhanin vanram a fang tawh tih a ni. Tin, pakhat lehah chuan luite tui a tawngtaina in a kang. September thla vel a ni. Khing hmun luah khua leh a chheh velah chuan September ah hian sangha a fuan thin. Chu sangha fuan luite tui pakhat chu ama sangha bawm a dawh a, a la thin, a veng thin. Leh tum khat chu an khawpa sang nawn an tia chu chuan a lo lak kha la ngha fuan kha. A thin kha ur deuh nen tawngtai ta a, kha luite kha a kang ta daih mai a ni. A kang ta daih mai a, Tichuan ti ngei naum la sangha fuan lai ni bawk si, ni thum hnuah a tawngtai leh a, tichuan tu lui chu lui te chu a lo luang leh tih a ni, luan pangngaiin a lo luang leh ta a ni. Thlarauin a pawl lai chuan thil tih theihna hi a nei nasa khawp mai a, hriat theihna pawh hi a nei a ni. A mi kawm te reng reng rilru hi a hre thei. Eng ang rilru pu mi nge a nih? A hre thei vek. Tichuan an suang tuna thleng a hria a, Piangthar leh thar lo te hi a mita a hmuh mai hian a hre thei a, vanram kai leh kai lo tur te pawh hi a hre nghal a ni. Chu chu a na zawng chuan a inchuang lo, thlarauin a pawl hun apiangah, a pawl hun lai chuan khang zawng zawng kha a ti thei vek, a hre thei vek a ni. Tum khat chu Lasi nula nen an inkawm a ni awm e, inneih turin Lasi nula chuan a sawm a. Mahse a duh lo. Lalpa hnenah a lo inhlan tawhna leh a lo inpek tawhna Lalpa kohna kha chhan a duh tlat a. Lasi nula chuan, Kan innei anga i hausa ang, inchhawng ropui tak i sa ang, ran tam tak i nei ang, lo zau tak i nei ang, ti thlengin a thlem a. Mahse a duh lo. Tun hnuah A thiannu ka pi a thih hnuah chu Lasi nula chu a rawn lar leh a, Hmanah khan ho innei ang khai i hausa ang tiin ka ti che i duh lo a, hei ti hian i ni ta nih hi a ti e an ti ni. Chutiang chuanin Lasi nula ina thlem neih tura thlem pawh khan a lo duh lo va, khawvel hausakna leh ropuina a lo tlansan a ni. Tin, ka pi nena inneih hma daih atang hian Thlarau Thianghlim hian Pathian hriattirna atangin kum 24 i nih hunah nupui i nei ang. Tichuan, fanu hmasa ber, a fa hmasa berah fanu i nei ang, Lalramthangi a hming a i sa ang tiin Thlarau hriattirna a dawng a. Kum 24 1954 ah ka pi nen hian an innei ta a, tichuan an fa hmasa ber pawh hmeichhia niin Lalramthangi tun thleng hian hei rami an lo awm ta a ni. Le, ani hianin thlarau hruaina leh hriattirna leh thawmna a zarah nurse emaw doctor emaw chu a ni hauh lo. Nau hring turte hian an ko va, a va hmet chiam emaw a va ti chiam pawh ni chuang lo. Hmanlai chuan tunlai aw tunlai hianin nu in nau neih chuan doctor an neih ten an mu zang thel tir thin a, an ke an tawm tir thin. Mahse an nih hun lai chuan nu in nau an neih dawng reng reng an bung bu thin a, khum emaw thutthleng emaw tan chhan tur hian hmang thin. Tichuan, he ka pu hi nau nei tur apiang ten an rawn ko va, tichuan an kawng takah hian a kut a nghat a. Khati khan an kawnga kut a nghah hman phawt chuan nau kha awlsam tein an lo piang leh thin. Kei pawh hi chute tanga lo piang chhuak chu ka ni. Nau 12 chuti chuan aw hming sak thlengin nau hming hi vawi 12 thlarauin a hriat tir a, a sak a ni. Ka nuin nau a hring dawn a, a lo kal a, kut nghat a hring a, tichuan min tawngtai a ka hmingah Lalzuithanga tih hi a rawn puang nghal a ni. Boruakah Lakin a awm, lak kanin a awm. A, Tahan a ni tawh chutah chuan Sangkhat zakua 94 July ni 22 ah a fapa naupang ber Lalrohlua tlangval a thi thut a. A lung hi leng em em mai a, a lungleng kha awm ngaihna hre lo. Tichuan ka thlawk anga Ka tla hlum anga ka fapa chu ka hmu mai ang, a ti a ni. Thlawh kha a tum ta a, tichuan a kang ta reng mai ni awm e, khup thleng vel, fit hnih vel bawrah hian a nau pu cheu chin a, a thi tawh nghe nghe a, leh an inriak te pawhin an chelh bet a, an pawt thla a, tah chuan eng a lo awm a ti heti hnuai hian eng a lo awm a, eng a awm chhung zawng kha an pawt thla thei miah lo, mahse eng a reh chin chiah tikhan pangngaiin a awm leh ta ni ti a ni. Khatiang te khan a awm. Tumkhat pawh sanghnih pasarihah lungphu chawlin thi angin a awm leh a, sawlai i an awm lai khan a ni. Tah chuan le hei Hlua fanu Mamuani kum nga mi lek a la ni awm e. Tah chuan le khate lungphu chawla a awm chhungte pawhin a thi an ngaih tawh an kil laih kha. Mamuani chuan Lalpa, ka u Lalrammawi a thi a, ka pu hian al ngai em em a, tap a tap a, tap bang thei lo va. Chuvang chuan ka pu nunna hi rawn pe leh rawh. Chuti lo chuan ka lungleng, ka kal ngai dawn tuk, ka lungleng a zawh tuk a, ka thi thei hial ang khawngaih takin ka pu nunna hi rawn pe leh rawh a ti a. Mamuani kum nga mi lek tawngtai kha Lalpan a chhang a, tichuan Hetia a chung deuhah hian ka awm a ti. Vantirhkoh pahnih min hruai a, khatia ka tunu Mamuani tap ka hriat khan Vantirhkoh pawhin Pathian pawhin a ngaihsak aniang, zu chhuk leh rawh min ti a. Ka hreh khawp mai a, a min chhuk tir tawh chu khawvela awm ka peih tawh lo, in hnena awm ka duh zawk a ti a. Mahse zu chhuk rawh tiin an chhuk tir a, ka chhip atang hian ka lut leh ta ka taksa chhungah chuan ka awm leh ta ni a ti. Le, khatiang khan a chanchin hi a tam khawp mai a, eh, Kan sawi kim seng lo vanga a pawimawh lai lai leh a tlangpui deuh chauh kan han sawi a ni a. A rawngbawlna hnu hnung, khang a rawngbâwl hun tlangpui kha 10,000 zakua 40 atanga 50 leh tih kha thlarauin a thawm thar hun zual lai a ni a. Heta tahan a rawn thlen hnuah pawh hian rawngbawlna chi hrang hrang chu a la nei tho. Tichuan, 2008 kumah khan hmun luahin Centenary, Centennial, kan lawm a, chutah chuan a kal a, Pathian thuchah leh a chanchin kha an sawi a. Tah khan lehkhat a lo kal zawng zawng kha mi kan tam khawm a, sang chuang kan kal a. A thusawi ngaithlatute khan a thusawi hriat leh khan chak a, hmun luah kar khat rawng a bawl nawn a, tichuan hmun luah atangin Tiauah te, Hmawngkawnah te, Dawikhelah te, Chawnghawiah te kum khat deuh thaw chamin rawng a bawl leh ta a ni. Chu chu kal chhuaka a rawngbawlna hnuhnung pakhat chu a ni ta. Chutah a rawngbâwl chu Pathian thusawi chauh a ni lo, tui damdawiah a siam a, engtin nge a siam tak chu ka hre lo va, a tawngtai ni ngei tur a ni a. Kha a tui damdawi in apiang te kha an dam zel a ni. A mak khawp mai. Pathianin mi mawl ber pawh a hman chuan thil tih theihna neiin a siam tlat zel a, he ka pu pawh hi zirna zawngah chuan thiamna a nei miah lo. Lehkha ziak thei chhiar thei chu a ni mai. Mahse Lalpan a hmang tlat a, thil ropui tak tak a tih tir tlat a, chuvang chuan a tan chuan Pathian hi rin loh theih a ni lo va, a ring em em a, a kianga awm te pawh hi hahdam a, a tu leh fa te nih pawh hi a nuam a, a thin ur hmel hi ka la hmu ngai miah lo nia mawle. Chutiang chuan a kianga awm hi a nuam a ni. Tichuan a rawngbawlna hi Mizoramah khaw 34 ah rawngbawlin a kal kual thin a. Tichuan Chin Hill chiah khian khaw sawm vel lah hian a kal kual deuh reng bawk a. Tin, a tawngtai reng reng hi tawng hriat lo nena chang thin a nih avangin tawng hriat lo hi a bei nasa thei em em a, chuvang chuan ka naupan thu hriat nge amah phei chu Thangrenga an ti hial a ni. Thangrenga tih chu tawng hriat lo nen a ti reng thin a, chuvang chuanin thereng ang tluk a zai reng mai leh tawng hriat lo ti reng mai an ti ni ngei tur a ni. Chutiang chuan ka naupan thu hriat deuhah chuan Thangrenga tih hian khinglai chuan an lo hre tlangpui vek a ni. Lehkha tiang khanin a thil tih theihna, aman thil tih theihna a ni lova, a nei a ni lova, thlarauin a thawm thar avang leh a tih tina zelin tikhan thil ropui tak tak a ti a, hei lo pawh hi a thil tih mak sawi tur tam tak a lo awm a ni. Tum khat phei chu tlang liam kan ti a, chawhte lamah hian zan a tawngtai a, rangva in a bang rangva tah khan zan khuaiin a tawngtai a, Tu man an sa lo. Kha rangva inchhungah khan a tawngtai tlat a ni. Ni hnih thum chutah chuan hmuh theihin a awm. Mahse a ni thum hnuah erawh chuan kha rangva in kha a awm tawh miah lo. Engtinge bo tak? Thlarauin a hruai vangin rangva inah khan a lo tawngtai tir thin hi a lo ni. Khatiang khan a thil amah atanga Pathianin thil tih mak a tih hi chhiar tur awm teuh a. A chanchin hei a bu a ni a, Hemi hi tunah hian a fate hnenah an la awm a, cheng 10,000 lekin an zuar a, hre duh chuan hei hi chhiar ula a kim viau ang tih kha kan sawi dawn a ni. Le, hun a rei dawn kha zawng kha ni mai sela, sawi tur a tam khawp mai a, hei tunlai hun that lai ni phei sela chuanin an tual leh in khata Pathian fak hla sa a khawhar hla lam ni lo, hlim lamna lam a ni lo leh varnaw nen pawha thlah tlak a ni a. Mahse, kan boruakin a zir lo vangin kan hrethiam turah ngai ila. Tawng hriat loh nen a lam vut vut a thlah tur a ni. Vanram a lut tawh a, khawvel hrehawmna a tuar tawh dawn lo. Mahse, tunah hian chawl loin Lalpa a fak ve thung tawh dawn a lo ni. Chuvang chuan vawiina kan hun tawn hi a ropui, amaherawhchu chawimawi tur anga kan chawimawi thei lo leh kan thlah thei lo erawh chu pawi khawp mai tih kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e.